Aw hei hi tuinga khu luh tan tirh lungdawh a ni. Hei tuingo khua a ni. Hei hi tuingo sikul a ni. Aw hei hi chhuanmama pi a ni. Tuingo kawngpui dung vel a nih hi. Aw hei hi cma biakin a ni. Aw hei hi pu tlangsai lian te chhung an ni a chak ta ber ami hi Lalnunhlui an fanu neih chhun ania aw hei hi pu tlangsai liana a ni chuan hei hi an te ber Vanlalbiak a chuan hei hi Vulte a nu Zawngthangi a nih hi. Vulte a ngai em em tu ram chuan zau a ni hi chuan hei Ramon Kema fanu chu nei pari ram chuan zau a u ania chuan helai hi Pu Lalchhanhima fanu Lalhmun Siami a ni hi chuan hei hi Tluanga fanu Lalenkawli a ni bawk. Hei hi Pu Tlangsalen te inchhung Mavula pa te inchhung a ni e. Hei pawh duh aw hei hi Vulte a ngaih em em a thian kawm ngaih em em Lianhminga leh Khawmzaua te an ni. Hei hi Lalhunvula pi leh pu te in. An ngaih em em. Lal Vultea lo hmu atan kan rawn ve a ni e. Lam takin an tel u. Vultea'n a ngaih em em Pu Pu Roa a nih hi. Hei hi Pu Kapfai leh Pi Liannguri te in an chhungkaw kima hlim taka an lo khawsakna hmun tui ngo a an in a nih hi. Hei hi tui ngo seven day sikul in a nih hi. Hei hi Tuingo Seven Day biakin a ni a ehh Fuka Fire te leh Ripangur te chhungkua an chhungkua an hlim laia an lawi luhna Pathian an fakna biakin hmun a nih hi. Hei hi Phulal Aua te in a ni a tun hi in pawh lum lovin lum thei lovin a reh thuap mai a ni hi. Hei Pu Aihranga leh Pi Noliani te in thar an an nghah mi kawng thlanga mi an lei Pu Chungnungliana te in an lei an nghah tun hi an nghak tawh a. Hei hi Zomuana chhungte Zomuana ngai em em tute a nu leh a u te a nau te a pi te ho an nih hi. Hei hi tun hi an in a nia hei hi. Pawn ami khi bulah leh siam an nih hi. Hei hi an bawng a nih hi. Anh Liên, anh Liên, đây tụi em. Chuanin helai mi hi he lampang ami hi maw A kum in a dawn a ni a. Ni kum a kal hma lawk a ni a. Ka ngai em em che. Leiah hi chuan kan inhmu lawng a, nakinah Lalpa hnen chatuan hmun kan thlen hunah hlim tak mai leh lawm takin kan inhmu dawn nia, Mangthla zo Muanpui. Hei kan dam a, nangni pawh Pathian zara in dam zel ka beisei a, in zai in Pathian zara in dam. Keini pawh damin kan rawn inhmu kan la inhmu leh ang a, tin i pa hi hei a awm ve lo a, ramah a riak tlat a, riak lo a riak ve lo ni sela kan chhung a kan kim a, kan tum nan mahse i pa a riak tlat bawk si a, in vaiin mang tha ule vai vai. Hei hi hmangaih fanu a tel zawk a nia Lalhruai chuangi hei hi Chhani fanu a nia hei hi Valpuia Chhani fanu hei e fapa aw a lang awm thut hei hi bula khan hei Thangthuia tikhan lawm ni. Tha ule bye bye. Keimah ka ni e. Keimah. Keimah. Hei hi Pu Lalroenga leh Pi Pari te in a nih hi kuminah an theih tawp chhuah a an tuak chhuah ve a nih hi hi khawnge Hei khi tuna ding khi America thangi a ni a pi Chhunkimi sak a ni chuan helaia ding hi Lalfakawma Jeremia Lalfakawma an fapa upa ber a ni chuan hei khi Lalnghenchhani pi a pi Lalsiami. Hming sak a nih khi. Hei helaia thlang ta ber khi aw khi aww enge Thangbawi nia khi khi Pari a nih khi. A lo chuan chuan chuak tlat tawh a tangkai tawh lo. I kut phah khan helai naute hi an ti ve lawk teh hei hi hei hi Biakliana fapa ma hriat a ni tikhan ding deuh hrih mai rawh. Ka rawn ti dawn nia. Hei hi Lalrinliana leh Lalbiaksangi te nupa in a nih hi. Khi khi an fa upa ber Lalbiakliana tluanga phuah. Lalbiaksangi pawisa kung a nia hai hi hai a awm lo chuan a awm thei lo. Karate lam leh Biaksangi. Hei hi Khawma leh Mawitei te chhungkua in a nih hi. An fapa upa ber saw Rodinzaua a nia chuan a dawttu hmeichhia saw Laltlanengi a ni a chuan a pathumna saw tunge Puipuia a nia chuan an tuna an pawm lai saw Lal Malsawm thar a a ni hei hi an in a ni e Lal a pu tlang sai lian a phuah ngat a nih saw a sak ngat. A va mak em chiang chu. Hei kan ek in te hi a chhe tawh lutuk a ti. A tha vak tawh lo a. Ka hming hi lo ding zau a ni. Aw he mite pahnih hi a inkawm ngaih asin aw Biaklian fapa leh Chuana fanu an nih hi a inkawm ngaih a inthlah thei lo hei hi Pi Lalsiami te in a nih hi. An in te chu hei a tla bal khawp mai a. America rama han thawn tur pawn a zahthlak viau nan amaherawh chu in lo hmuh ve reng reng kan chak a hei kan rawn la a nih hi. Hei hi Kaulalhrima thlalak a ni a, tawhte atanga kan rawn hawn a ni a, a lung hi a leng thei em em a, faia te chhungkua hi a ngaiin a thlahlel em em mai a ni. Kan inpui. Ngai thei lutuk cheu a. Hei hi Sangliana nia a pian ta ber hi Auchawma Auchawma ma ngai em em tu Sangliana a ni umm amah kha Sangliana nia tichuan hei hi Lalnghenchhani ka pawh enga fanu a ni chuan a chung tah kha ti mai a hei Laltlan engi nia. Aw a nu mawi fanu neih chun hmel tha leng luang a ni hi chuan a mami hi Puipuia a nia. Kan koh awlsam dan chuan a ngau a kan ti thin a. Aw chuan hei Pu Rodinmawia fanu upa ber dawttu Duati a ni. Lalram pek thiam hi hei hi Thangbawi Rusi em Thangi a nia. Chuan hei hi Biaklehna fapa Mahriata a ni. Mai Sanga a nia kan thenawm mikhual a nia. Chuan an vaiin tihian an inkawm thin a tlai tin a chang leh an inti tap a. An in an inti thiam loh chang chuan Thangbawi hi a lal ber a cham ber a. Aw aw Mary hei American Thangi a nih hi ka pawh enga fanu naupang ber. A hmel a lang chiang lo. Ka tute ti a kan hoi hoi ka lo pawm ang e. Va kal rawh. Pui la ni hei a lo. Lal biak lian a chu hei hi nia ti maw dang dawn che. Hei hi Pi Lalsiami tu te ho an nih hi. Lalfak awma leh Rodinzaua baptisma changin biakin lamah an kal a, an tel thei ve ta lo a nih hi. An puitlin hlan te hi kan nghak hlel tuk a ti rawh. Thangbawi nu teh chuan a tian ni nge takin ah a tim tak ber tur. A lang vak lo tlat mai. Kal rawh. Center ba lung hi lo le a lo awi lo. Thangbawi Thangbawi nen khan in ni leh lo. Eng lo kha Thangbawi thar te kha bak te chiang deuh lan tir ta u chung ve te. Kal rawh. Chuan a te pai a te in lo hmuh atana hei tv chu kan rawn zai a hei ka tu fa te pawh an kim lo ang mial mual a hming dan ang te awm lo va in fak a lak te kan duh teh rul nen a chuan hei kan dinhmun te chu inhriat sa vek kha a ni a in lam kan boruak te chu kan in te hi heti rem rum hian a ni a an pawh ni se Pathian malsawmna ah kan chang zel ang a Lalpan lei rem rah tha te min la rah tir zel ang a Pathian hnenah tawl lo bang lo va kan tawngtai a ngai a kan awmna hmunah kan intawngtai sak tawn fo zel dawn nia tichuan tunah pawh hianin ah hei kan mamawh tinreng te hi a tam a Pathian hnena thlen mawlh mawlh hi kan hma bak a lawmthu sawi tur te hi kan ngah a. Chuan a te lah hi hei Pathian khawngaihna zarah Tui thi leh Pu te zarah American te hi an lo thleng ve thei ta a, a lawmawm mai, a lawmawm an ti khawp mai, lawm thusawi hi kan va ngawih ngawih a ni. Pathian thu te hi kan awmna hmunah kan ngaihsak theuh ang a. Lalpa kan lam a lo hawi chuan tumahin min do thei dawn lo va, Lalpa kan lamah lo hawi tura Pathian khawngaihna chang tura keimahni nun dan insiam that hi a tura a pawimawh a. Mahni hi inbih chiang zel ila Pathian lawm loh zawng hna te hi Khawi hmunah pawh kan tih tur a ni lo, Pathian thu anga kan awm zel tur a ni. Chuti lang chuan ka tih ni. In awmna lam hmuh ve te hi a chak awm khawp mai dam takin mang thau le. Tawngtaina ka rawn nei ang e. Hei ti leh dawn a lam aw ih chuan mama te tawkin kan theih ang tawkin in tan kan tawngtai a tawngtaina hi kan thahsan tur a ni lo va tunah pawh hian hei ka rawn tawngtai ang e in mit lo ching ro la. Lalpa, vawiin ni ah hun tha te min siam chak a, i khawngaihna min chan tir zel a, kan taksa, kan lei nun, kan lei taksa te, kan nunna te min la zuah chak zel a, vawiin ni ah pawh hei chuan mama te hun hla taka awm chu Lalpa aw mai te hian kan inhria a, mahse hei vawiin ni ah kan taksa pumrua leh kan che vel te an lo hmuh ve tur atanah hei TV te kan zai a, heng te hi Lalpa kan Pathian min hmangaih tu, kan nun min siam that sak tu a lo nih zel a, heng kan TV zaih te hi Lalpa lunglenna leh hrehawm tawhna a na hmang lo va, Lalpa kan Pathian hlim taka min lo hmuh ve theihna turin an awmna hmunah dam tak leh hrisel takin nangin enkawlin vengin hum him zel ang che. Tichuan khawngaihtu tam tak siam takin hnathawh tur tha te an lo hmuh zel theihna turin an tan kan tawngtai tak a ni. Vawiin ni ah hun tha min siam tak avangin kan lawm a, tho leh Lal Isua Krista hming i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Kan ram te han thleng ve a, ka tupa zinga upa ber a ni a, kan ngaiin kan thlahlel em em a, a tlangval ve dawn ta kan tia hei, mahse hei hun rei tak atang khan hmu lovin kan awm ta a, engpawh ni se tan la takin engkimah sikul kaina kawng tum rengah pawh thahnem ngai takin tan i lo la zel dawn nia, hei i naute i nu leh i pa te ho te enkawl tur tam an awm a, hengte pawh hi i rilru ah i dah reng dawn nia in lam pawimawh zia te. Thil sual lakah inthiar chi hlim zel ang che, thil tha titu atan lo ni zel ang che, Lalpa hmingin mal ka sawm a che. Vulte ti leh Vulte. Zai En rawh mah khi en la, mah khi en la. Ti leh rawh le, a rei lo ding si tang sa rawh le.